Tunchuma chuan Korean drama larle mitam tak mitui fartir tu Youth of May phena South Korea rama thil thleng tak tak kumsang khazakwa somriata martial law ken ko ani wanga zirlai le civilian tam tak tha chimi anni dan kan thlir hole don ani kumsang khazakwa somsare khan South Korea chu sipai thunai na hnuaya omchanin President Park Chung-hee chuan mipui dikna chu nasa takin rap beta kumsang khazakwa somsare pakwa khan arau rel dana thuin mu fulo na oma wangin ama pol chunga mi ngein a thata sipai thunai na chu atop turangai ani lain sipai commander jundu wanle unit te chuan rang takin thunai na chu ankeng ko chunsom le ngala khopui tam taka mipui rau relna democracy swal chwa tumin high school le college hezerlai te chuan an theina chinchina chuan man la ve china norna te hwai hotin kuthlera te chuin poster tam tak an sem dara kung te zoin sipai te nena in bele in wak na te po voi tam tak alo thleng china ni heti hunla hian norna le kong zo te atam ema wangin zanlama po curfew pona niya tiam chin hulama kholaya wak reng reng chu sipain an lamak maka kutte thakin hliamna tak tuara an chhuah le te anum lain a then te chu tiluina mangin sipaya chantir chhunzom tak te po anum no kani sipaya chang tura tiluina manga an nor lui te hi an chung te nun nain atwar don tia vaunan don china wangin nialngam po anum ngai meu lo china ni kumsang khazakwa somriat mei tha alawin her chwa chuan sipaila ramle South Korea mipui te inbe na rapthlak le tun thleng poa an thei ngil thei to lo ram hnuk khoi em mai buana chuan a vur to palo thleng ta ni Youth of May drama khan kumsang khazakwa somriat ania changtu no kimmyang hi chu narslino pang tak ni hin thingtlang atangin Gwangju khopuya inalo a anaw mi pa in aron umpui ve zeu zeu chen boka damdoina thokin a hlo te chu thingtlang lama anu le apa ke bai chunga sanasiama e songte a thon ve china atleiro laya changa harsa taka seilan chawaniya zirna chunsom te po adu hle china mase an chung kudin munin azirlo ema wangin lo be tham tak la lut ve chok chokin anun chu amang ve meka chutianga nitin routine ngai ringa omve no no lai chuan forena le khazir somna tur offer adong ve ta hlau maya amai ro chu thlora ticket man tur tak ngial po anai lo wangin a beidong le ngal ti ti a chuti lai mek chuan a chian chaber mi hau safano li surian chu apa in pasal nei turin thu alo pe ve mek poka li surian hi law student nin democracy du in voi tam tak kung zole norna te po atel chin mai ni lovin a mashwai tu zinga atela apa hi sumdong million le sarkar mi te po melshia tam takanai wangin sepai sarkar du lo zonga afano in nam noina hi theito pakhap be te po atum ve chin bokani li surani pasal tur hi Gwangju khomi puina an chhuan mai tun thleng po a South Korea a University chaberan chal Seoul National University ya Dr. Zir Theitura Mark Musang Ber Huang Hi Teyania Dr. Zir Tura Anzia Tlinringot Poin An Khokot Thler Lun Lai Bera Chuan Poster Lian Takan Tar Hialani Amai Ro Chu Hi Tei Po Hi Harsana Tam Tak Tok Ve Chinania Hostela Chinin Kung Zole Norna Te Chuan Til Ve Ngai Lo Ma Se a chian tele sipai ten an vok liam chin mi inga mazat arukin alo en kol china high school zalai pakhat nun na a chan zolo wangin na takin aril ru liamania she ati ema wangin graduate lovin chul mangin an khwa Gwangju hian a hola yani hetia alo ho hi apa minister le sipai thunei te nena inzumna thuk tak nei chuan nupui nei turin alo norve ngal chata hi te pa hi mi fear takania anma a boina omreng reng chu tharum manga chinfe nga zung zung tu me niya hi te yan apa te sarkar epsonga che chinte arukin alo en kol chinti te po hi apa hian asiat ve ka wangin anpa fengkar po hi a che hle nge nge ni
li surian chuan a hmangai mi alo chu soilo a hmel hriat ngai pawh ni lo chu pasalatan chuan nei adu lo wangin a chianu myang hi chu ama aya blinded akal tur chuan angena ani nei na tur chu hi te chuan adu lo sok nan ti hin polite lo taka turin surian chuan myang hi chu shila a aya kal chuan foreigner kal na tur thlona ticket chu atum sak tur thu a intiamani myang hi chuan I helovin alo pum ngala restaurant changkang taka chuan hi te nen chuan anin chhut chil tarana athiamang to ka thing deuh dewa ache chungpo chuan rin lo tak main hi te chuan alo lum zok ta hlo maya thingpui dor kil khor taka a shwailo te po chuan hi te chuan nuam ati sote moti mai turin a hlim riawa myang hi chuan phekhok sang abun ngai lo wangin a ke te chu a kham to hleya hi te chuan phekhok flat alei saka in hule turin asom ta dai maya anra manna chu akal folo hleni reilo te nuwa chuan hi te chuan anupui tur dik tak li surian ni lovin a chianu kimmyang hi zok alo moni ti chu a she chuak ve ngala mase boina siam lovin li surian chu inrem siam pui atum ta zoka an chung te ve ve shilo tur chuan tho anin tiam ta ni wang hi te chu arin lo tak main kimmyang hi zona chuan awaina hleya foreigner lekhazir turin akal to mai don ti a shat po chuan mai thla chung chau tel chu abial no ni turin asom shama mase myang hi chuan adin mun che chiangin hi te chu voi tamanara adu ve ani ti po chu ama ngei po chuan ain pum du lawani hi te chuan thei top chhuain myang hi chu a zui zela myang hi in luana te fanu chu tuition te aron pechina chutia anin chai lai chuan anji nanga ol samte ya in neina chu su thei ani ta hau lo li surian chu apa in na ta ka wawin anei zonna atlak chha thwai tur thole apasal tur chung te cha hi in tun din le na tur anei tho shila surian chuan apasal tur le a chian nu te chu anin du ton emem ti che thau ma se siom ti tak chung chuan anin hualna chu akal tlangpui ta a anin hualna chuan myang hi po chu ron kal vein aruk te ya hi te ya alo du ve to wangin drill runa taka en bak lo chu ti thei anei lovani boruak thiang hlim hip turin pona de chuan ate chuaka hi te nen chuan in mu fuin myang hi chuan hi te ya phekhok le sakha abun ti hi te chuan muin aril runa vongvonga myang hi chu I thaim tina zota myang hi chuan a that lo thule hi te chu duwa mei tha chu atil lawa manral a phal lo tho shil ve ta a chu vele hi te chuan myang hi chu ka yin chu anin hualna mona tang chuan atlan chwa pui ta dayani chutia antlan dun lai chu surian chuan tukvara changa lo muin pui ti thau ma se ama bulchan vek nia angaya wang chuan hi te ya abo chan te chu an chung te nena chuan lama sem saka mase hi te ya pa chu mi fiar le fing tak ti taka alo oi lem lawa hi te le myang hi chu hlim takin anin thla howa atuka in mule turin anin mang tha ta ni atuka anin mule chuan anjel ruput mang anin shilton ve ve to wangin an hlim don hleya zana chuan in thla ho lein hi te ya akalyam nuwa chuan myang hi chu mi tu ti shat lovin anron labau ta thut maya alu tuamna an han hli sak chuan aumna chu athi thlaya basement mai ni lovin police ten tho anin zo fiana mun ani ti she thiam ngala an tho zo te chu a chan that to lo wangin kutan thlaka ni khoshilawa hon engemaw chen aum nuwa chuan mi pakhat hian aron khoi hara hi te ya pa lo ni hi te ya pa chuan na taka wawin an chung ko rel na chuan inrol boilo turin tho pe ya foreigner akal na tur passport po chu alo chen sak ve ka lo ni hi te chu akal san du lo ni chuan hi te ngei po chu ama hun ati chha shelo thu te achila myang hi chuan a hlau hleya an chwa tir nuwa chuan a chian no suriani u ama poina u angmaya en li su chan chu pan ngalin a passport te chu siam chat le theidan kung a umem ti te chu zota a thil ton chu zep nei lovin a shil vek puka su chan chuan ti dan kung a har sat thule
thei to pa chwa pui tur thu alo shila myang hi kal nu chuan su chan chu ain thiam lo hleya ani na taka chuan in hwa zana hi tele myang hi te tlan dun lai kha alo hu ve renga in leng te ho vek nuwa su chan chuan apa de chu athil mu chung chang alo shil vek alo ni hi te ya pa chu mitro takle tharum manga che tura alo rin phak lo wangin su chan chuan chhnem ngai takin alo shil ve mai khania arin lo tak maya chu tianga thila thleng ta se chu in thiam lo na tin rengin khatani su chan hian hun rei taka ta to myang hi hi adu ve emema hi te ne na aring karpo hi chain myang hi ne na po kal san sham turin alo ngen to a chu tiang bukin hi te po alo vo ve ti ti hial to bokani hi te chuan myang hi chu mu tumin an ina chona wakal le a ma se ain lwa nei tu pa chuan zan ma salama chuan myang hi chu ina a holo shim shim thu alo shila anawi ro chu alo oma myang hi thona damdoina de chuan awazunga ma se senior nurse chuan bana lekha a thelo to thu alo shila zon ngai na a shiat lo ta ka chuan police station a va report mai atuma ma se darkar samsari pani nuwa lo chuan an zon thailo thu an lo shil veya myang hi nau khan thingtlanga anom na alo shila an khwa chuan awazung ta tupa myang hi nu le pa chuan an lo chhon tha e mema nima sila myang hi chu ina a holo thole angai to umlo tur thu an lo shila hole tora a let le lama chuan myang hi nen chuan khodaya in tokin myang hi chuan shingai lo ang mai hian ngoi regin a kalpela hi te chu a ham hai mel khup mai bus station a chuan alo nga ka myang hi po arun lang le a an hokung tlon chuan myang hi chu ngai to dang dai na yang hian oma hi te chuan anin thlengin myang hi chu azui howa ngei ten thlen chuan thilom zia chu shil sham turin a ngena ma se myang hi chuan an pani chuan an rim lo thole in chen mai chu a thazuk tho shilin ina chuan alu sana hi te chu aril runa hleya an hlim ve don chuwa thok le khata boruak an thlak vek mai chu shia thiam po harati hleya myang hi po chuan a hring nun van dwai bik zate chu angai to a drill runa takin a chak ve tluk tluka myang hi le hi te de chu anin chen fel ta ka chuan an chung de thu zomin hi te le suren de chu anin pole zwanan sola chuan le khazir som le turin an pani chuan an kala ma se suren chu in thiam thei thlot lovin hi te chu apain myang hi aruk bau thule a vodan de chu a shil ta veka hi te chuan Gwangju let po chu boina abel chale na mai mai turani wangin myang hi po chu kalsan fel lo adu zok thuin a chang zet na chu azan la lain myang hi mutur chuan Gwangju a chuan a let le ngala Gwangju ko thler lun lai taka chuan anin tong fule lo mai hi te chuan myang hi hena chuan julai muna aron le chuan myang hi tan har satna a thlen don ti shima se abula a thlak lel em wangin alo pom theyang em tin a zota myang hi puin eng har satna po tok tura in pein hi te chu alo kwa let ve ni an pani chuan tlanbo turin thutluk na an siam ngal ruma chu zana chuan zirlai nuar tele sipai te boruak chu zandang zong aya anat sata wangin hi tele myang hi te po chu sipai te chuan aron nang chinga hi te chuan aluwa hliama tuar veya an tlan chiat san fel nuwa chuan hi te hliam chu enkol turin myang hi chuan damdoina a shwai loya sipai te kutlak wanga in hliam engema zat an lo ve bokani atuk zinga chuan hi te chuan myang hi chu a humai lova azon kwa nuwa chuan myang hi chu warta uniform nena a duty le mek hi a muwa an tlan boni tura an ruat ka ne sia hi te chu a nwal angring hle nge ngeya ma se myang hi chuan an khopui boruak a dai deuh lo chuan nursani nangin kalsan nga rum chu a she thu soya hi te po chu alung oi vele mai ani ma se chumini chuan sarkar chuan zerlai le mipui norti top tumin mipui te chu an ri krap le zolta chiama damdoina chuan hliam tuar tam takle ruang te chu anron zon lu trui ruya doctor le nurse le staff anin dailo ema wangin doctor pakhat chuan hi te chu lab coat chon pein apuina anmamo thu shila
hi dei po chuan in ring tok vak lo chung chuan alo pui ve a damdoin le kholaya chuan hliam tuar le boral an kat nuka hi dei po in high school zirlai no pang thimai to tur chu a chan chwa manawang chuan a doctor zir chan te chu she chuak thar lein chulai mun chu aral mon ma lo chuan chwa san chu adu tabik lawa damdoina an buai zol are nuwa chuan hi tele myang hi chu damdoin bula bekina chuan kalin an pahnih chuan in nei thu an chama anin nei fel tia chuan pastor churon lutin myang hi hena chuan ruang ron thleng zinga apa atel thu aron shil tamaya an hlim chung chu arei lo kher mai myang hi pa chuan rama buai zwal ti asiat vele chuan Gwangju chuan kalin myang hi nau angai tua ema wangin azan la lain an kholama chuan hopui lo tuma konglaka sipai duty te laka afapa chan himnan a in pe lo ni myang hi chu ari rona hleya apa ipteya apa in bank passbook le lekha nu chhia te chu a chiara apa chuan a lekha zirna tura ti thei a nei lo thin zia te wanga a in cher thu te chu a lo ziaka myang hi in a hlo a thon chin te po cheng khatma mang lovin a zir zom le na turin banka chuan a lo da tha zel lo ni myang hi ril ru chu anatak zeta in sum ho lovin a chap ta hom homa chutia myang hi in drill runa taka apa sun mek lai chuan anau chu ham haile bai vai takin akal bau dai hi alo nia sipaila chu anin zar pharna sa to mai sia myang hi nau song tur chuan hi teile myang hi chu an tlan chuaka khoda yaram noi an thlen chuan hi dei chuan an mu ma theinan chuan kalshan chu a thazo kin a sia a ti chuan zona tur lai in semin anin vai liam ta ni reilo teya hi dei chu sipain ron nang chingin an kaplum ve man chepa mase vanai thlak takin sipai singa chuan minister fapani ti shetu alo om hlova anunna an zwa sakta shamani chuti mek lai chuan myang hi chu anaw nen anin hufo ve ta hlova mase an maluka chuan sipai aron kalmeka myang hi chuan apati dan chein anaw chu atlan chhia tera ama ero sipai te chuan aron kapluma arwang chu an kalsan zui ta ni rammi puiten thei top chwa an beile ta wangin sipai sarkar chuan inka chu an ti top ve taria hi te chuan myang hi chin asiat tak lo wangin thei top chwaina zonga aboral chu ring phal lovin arwanga hmolo chuan khoilaya emu chuan alola damaring tlata a thatlai hun zong zong chu myang hi zunnan a mangral ta ni kumsang hi somni pakhat lowin her chuakin corporate company lian tak chuan an building sakna tur raman laina chuan ru ro an lai chuak ta tlat maya chu ru ro bola sanan thara chang chuan ru ro chu myang hi nge yani ti sha de ni ta a kumsomli le pakhat nuwa hi te chuan a mangai emem myang hi thlana chuan kalin piang non le ponila min kalsan tu zok ini zelnan ka chong trai reng chin ithi ai khan lo thi zok ni la chuan henun ko har tak taksa dam reng chunga thi angmaya siom hi itorangai don sia tina thlani he drama a boina thleng te hi atak tak pe chan ve kania Gwangju khopuya in thah chimihna hian ni somlai maya o a rampuma boy mup mup rengma se Gwangju bik hian thalai le zirlai ten mipui sarkar democracy ngatin ma anlak chak ema wangin sipai sarkar tan an nokfal emem china Gwangju chu ramria sipai da vekania pon lammi reng reng chu lu theilovin engkim chu andang chat veka telephone le radio signal zong zong te chu ti to fekani boka rampum huap news le chanchin buwa te po chuan sarkarin thil thlendan dik tak chu chhuah tir phalavin boina lian tham thleng lo ang hlirin media po an control veka Gwangju bik chau hian in thana po a thleng nge nge ni sha thei china mi san hi chuangin nunan chana mi sang thum chuang chu liamna tak tak tuarin anum boka mi the chung te le mi pui tam tak te chu an ka hup sakan nia victim po hi zani ai chuan an tam nge nge an jeng ani heng zinga hian zirlai shwai tulang sar tak tak te thalai mai ni lovin no pangle kum upa te bus le taxi driver le civilian pangai tam takan tela Gwangju inka na boral te hi martyr ni na hlan ni hin an pol liaw liaw siam thlan wala chuan zalan nia
tun thlengin chin shat lawa bo hlen ta po mi enge mazat an la bokani he thil thlen lai le borwa ka dai nuwa po Gwangju khomi pui chu ama ai zongin an tangruala an khopui mun poi mo tam tak a chiat na sat ema wangle khodang nena intlo po na te chu sipai ten an dan cha ve ka wangin ele in lama hal sana tam takan to ka an nei ang te chu in semin mi tu po mai chu anin pui to na liam na tak tak ten an mammo ti shain thisen petoringot po thui tak tak anin tlar china bank le sum dona mon sang sang te po chu pakhat ma rok animi alo boka mipui thlan sarkar democracy do bang leo lewa mipui tanrwal na hi tun thlenga soiban thei anilo tareng boka Gwangju khomi pui te khan sipai sarkar kha thei to pin lo bele lo sela chuan tuna North Korea din monang tho hi South Korea po anive thei antimo mai ni chuin beina azo no chuan sarkar chuan ama ai zonga khaule zwalin rawan rel chhun zum renga Gwangju khopoya thil thlendan dik tak chu kum enge mazat aliam nuwa rammi pui tamzokin ancheve chau nge ni chundu hwan chu kumsang khazakwa sumkwa panga khan paithak anive ta shama Democratic Party chu sarkar tharon niin chundu hwan chu eiruk le Gwangju in thana mo phur to ani wangtein manania thitura achung thu anrel zet to nuwa damchung lungin tang tura shem anile te zoka kumsang khazakwa sumkwa pasari khan an president thar kim yang sam chuan ram inrel polna chhazok an nei theinan le Democratic Party le military inkara tho honang hetsok an lo nei zelnan chundu hwan chu a chwa zalen le te zokani he thutluk na hi mipui tamzok hi chuan an pum lo nge chundu hwan chuan adam chung zong chu nom sataka hun mangin Gwangju wa thil thleng ti chu poyati thu voi khatma a chak chuak lawa he wang hian mipui po anjero na takzeta chalai mahon eng tak tak tele chung koin nga na ten hun lo taka molan liam chu rampumin nan tia drama le movie te po Gwangju in thana be chan hian engem sa chu siam alo ni reng to china chalai te thina chu alo thlona riral tir mai chu antum hau lo meni somparia chu Gwangju in thana a boral ta sha tengnan Democratic Uprising Commemoration Day a puangin kha in thana a boral te puala an siam thlan mona chuan zanna le sona hun man china ni chundu hwan chu taksa shi selo nain atlak buak chawa Alzheimer le thisen cancer tnain November ni somni pathum kumsang ni somni pakhat khan kumsum komi niin a boral veta a boral thleng hian Gwangju thil thlenga wang khan thopa choina chungkam khatma anei lawani kumsang ni somni pathum March thla chuan mel thar aron lang tatlat mai chundu hwana tupa Jamie chuan Instagram live a chuan an chung kwa chu nunlem tak le eruk sum manga lianan ni thoron soin apu chundu hwan chu minun rong le twal thattu ni tin aron soi tamaya kum engemaza chu chundu hwana chung te hi mipui hwa hian anin lan ngai lo wangin an rammi te po in an shelo tuk lawa an han chui chian deuh nuwa chuan Jamie hi chundu hwana fapa upaber chunjay yang fapa pathum zinga amilaya niya New York a lekhazirin aum char ti te chu an chetani Jamie chuan Instagram kaltlang chuan an chung kwa wanga rammi pui tam takril runa ta wanga shiomati thole South Korea ron howa Gwangju a nge amaron kalin lusun chung te nena ngaidam adil tur tho puanga Instagram post pakhata chuan an no panlaya apu bula hlim taka an mulai thalak chu da in ini na dik tak kha kan lo shelawa tuna hi chuan karap cheti tein caption da hiala postang le chuan anin chunga mini golf course anu te in khelai thalak te chu da in mipui sum tam tak eruk manga kan hausakna ti te da apu wale wangte zong mai chu an social media account te aron phor ta pop mai ni Instagram a chuan live save zawin ama ngei po chuan zirlai ni chung siin damdoi khoi thole adamdoi de chu ecstasy le ketamine anni thote apuanga mase pathiana muhnuwa anundan adiklau zate ashe chuak thara inlamle tura bathianin huncha ape ka wanga awani zate chu lom tho soya ti chuan asoya ngein March ni somni pariat kumsang ni somni pathuma chuan
New York changin sol chu a thleng ta a damdoya khoi thu ain puan to wangin airport a chuan police in an lo la ngala mase boina siam lovin chatakina zuya news reporter tam takin an lo muak boka zona tam takan zota ngairam dil thei tura hun ka nei hi mal somna ni miswal mai kan sia kanun na hlutang bokin an nun na kha a hlu ve ni mase ke chu kala dama ani chu andam ve to silo ti na changa ni police station a chuan darkar somthum paruk ngot tho sofiania chhualai lok tirani nuin march ni somthum pakhada chuan atumang ngein Gwangju khopuya chuan kalin nuna chante anzalna thlan chu tloa an chung ku zinga kal masaber ani nge ya mipui tam tak in ka na dam chuangte lusun chungte enge mazat le news reporter tam takin lo mwaka thlan enge mazat ma thingthia thopa te choin an thlan te chu a shufaya lusun chungte puin ngai damna thinlung puin an lo kwani Jamie chuan kan chung kwa hi miswal kan nia helai muna ka omringot po hi swalani ngai dam dilnan hun rei tak ka nga wangin min ngai dam ro sihal beram vunsin ka chung te jinga bi ruin kan thil ti swal ka haider china ni tien poyati takset tho asoya mi chen khat chuan ipian ma thil thlinga wangin ngai dami dila ngai hlenem ti te puin an fu izok hiala ma se chen khateroin an chung kwa jinga ngai dam dilna tho a chuak shim po hi atwar tuteril ru adam pha ve de umana ante ve thongani Jamie chu December kumsang ni somni pathuma chuan March ni somni pariata airport a damdoya kolawang khan court chuan kumni le achan ve tang turin thu pe ya mipuire chuan an chung ko eruk nei ro chu chuizui haran jinga thil anlati thei hle niin an soya Jamie soiringot chu finfiana atlin lawo wangle sarkar mi chalang tak mel shat nai anla nei dwa wangin an tlu chemai maidon lawniin an ngaya ni ton hai mai December ni thum kumsang ni somni pali khan South Korea President Yoon Suk Yeol chuan martial law aron puang le ta thot maya sarkar lai puya North Korea mi le sa indrolan omtiin sipai unit tam tak chu khochunga duty turin thope ngala he athope khi South Korea ra mi puire chuan andau nga hleya sipai opna hnuaya omle chu antum haulo South Korea National Assembly chuan emergency meeting ko ngalin darkar somvel zet parliament member de chu assembly house a lutumin sipainen anin nora president hian athu pe kan pai thlak lo nan parliament member te hi assembly house a luthei lo turin sipai tam takatir chhuaka rei takin norin gate sang takalon liam te po anum manani mipui tam tak pungkhom ngalin Gwangju wa thil thlengang kha thlengnon to lo turin an thei to ban chhuahna house a chuan vote za somkwat lain an vai chuan martial law do lo fe kan nia martial law chu hli ngal niin president ro chuan apum du lawa ama thu pek na tel lo chuan adan chu ken ko zelani tur thu chanchana chuan alamang vera na ni mase mi puile sarkar official zong ten an zum du lo ta ka chuan sipai de po chu anin hnuk dok ta a President Yoon Suk Yeol chu athu nei na hli saknya tin Blue House ko ta chuan mipui tam tak an pung khoma kumsang khazakwa somria ta sipai ro relna rapthlak taka wanga anram mipui ten an turna kha thlengnon to lo sen duwa anram chu ralmuang taka inrel bol chhun zomzel anduna entirnan tharum thona le norna telovin anram mel ti moi tu K-pop music mangin an veita zoka Blue House ko ta chuan chelai sing tam tak rual te chu an K-pop plastic te sang nen chuan kal khomin chon zan somin an zaya le thu omzaril tak nei G Dragon hla crook le girls generation hla into the new world te chu voi tam tak sain an play bokani ti chuan National Assembly chuan Yoon Suk Yeol chu tiamchin omlovin athu nei na chu shen sakani thu an ron puang ta a an puan zo hian mipui chuan lom takin girls generation hla into the new world ti chu an play le ngata karwalin khovel thara local ve de che lo turo om love zoite te penin I ma hun chu a eng ti ringla I hlauna te chu da chain ka kut fuanla I kyanga omin ka veng him chenga mi zongzong aya mangai na thuk chu ka mu ti rang che he khovel thara hian kan pani in
bul itan chaliang miang tin anzaya ni yen sukia sarkar hun chung kumnga term tur kha kumnia April neli kumsang ni somni panga khan ti top sakania ti chuan nimin pi alok June thum kumsang ni somni panga khan South Korea chuan in thlan puina yen nimin June li kumsang ni somni panga a le jemyang chu South Korea President Tharatana puanani tani South Korea hi an ban duai ve khop maya President ta an thlan te reng hi dikta karo rel siklwak anom ngai lo ti ila kan sui swalom love Japan opna hnuai changa anzalen hnu changa dun thlengin anram president te hi boina neu ming hliauna neilo anlo umlova atam jok chu eiruk na le thunei na man swal wanga man le thunei na hli sakten nia tun naya an president me chia larve tak park gun hei pokha a chianu joysun sil nen changrwala kaushan ma thein sarkar sumnuai tam tak anlo chebrala kumsom ni lungin tang turati ani nuwa athluak chu suk sakani tia ngenna chu pomsak niin ngai damania pargyun heidot le chia sarkara changtu president Moon Jae-in po amak pa na apek chungchanga thamna dona wangin tuna hiana case chu alakal me kani Moon Jae-in do chia hian tun mayan pai thak tak Yun Suk Yeol chu ani vele a Yun Suk Yeol po hi anupuin eruk case or ve mek bokani